Awle hei vawiin chu request kan ti hlawhtling ang a, ah englo ah khan community ah khan ka post a, ka tim ka video hi ka siam lawk thei lo va, Mizo Idol ah ah hianin pakhatna lo ni tawh a, tunge thiam i tih ber, tunge i dahsan ber ah khatiang kha ih lo react rawh min tia. Mahse, aw, ka siam lawk thei lo a tunah. Chumi chu hei, aw, hemi Joe LMS tih YouTube channel hianin ah Mizo Idol khami len eng eng nge ni lo win tawh ho kha umm a lo upload a. Ah tah hian umm kan a video hi sei deuh avangin kan lut nghal ang aw. Ngaw rawh lawk kan ti tawp lawk tah hian Tunah hian ka hre chiah anih chu a hla a hla hla thu hi le umm a lo sa sual tih a sa sual ti ila chang hnihna a mi tu chang hnihna a mi chang khatna a mi kha chang hnihna a lo sa tih tunah ka hre chiah. Chu tlangah tih hi Mizo Idol hmasa berah hian an rawn lar phah khawp mai a kan la hre vek awm e. Tichuan hei a hmasa ber atan Mama a ni a, Enge hemi an intih siak lai hian ka ti ta mai mai tun hnua ka en let leh hian ahh a lo tha tha mar ang reng ka tia bakah sang hi a lo tlin a lo sa thei phian a tin a pitch ah hian a lo enge a hla dang zawng zawng chu ka hre lo a mahse tuna kan ngaihthlak ah pawh khan a buai lo phian bawk a ahh Enge pakhatna nih pawh kha a lo awm viau in ka hria tun hnu ka ngaihthlak leh hian maw umm e a lunglen thlak heng hun laia boruak len zia kha maw awle next ah kan kal leh ang aw aw e umm kan tel ve kur bawk sia a. Han sawi vel va chak awm loh fe. Awle eng pawh ni se tel ve miau vangin kan eng emaw chu kan sawi ve tur a ngai ang aw. Aw lawk. Hei a thu rawn zir sar lo mate musician hun lai intro pawh nalh lo thei lo house band kha an tha ve e ti. Hei hi a dik ka tia ahh hei tuna keimah hlasak bik pheng pheng nun nem ah te hian a intro hi ka zai chu eng pawh ni lo ta se a tha chhe eng pawh ni ta se pheng pheng nun nem hemi hla bik a an intro rawn phuah hi maw a maw a in a hla nen hian a inhmeh ka ti lutuk a tun hnu thleng pawh hian A lo fuh ve ang reng chu ka ti hemi inṭawn rawn siam hi chu maw ah lo ngaithla leh mah ru. Leng der der thang van zau va Par tin zu la. si lo. Ah, kan ti tawp lawk ang. Ka rilru a lo awm daih chu thil pakhat ka hre chhuak zawk a. Hei ah hemi hi kan intihsiak hi final result ai khami puan dawn intihsiak hnuhnung ber khan in ka hria a. Chuan tah khan hei tuna ka ka t-shirt hak hi umm kei hei ka kan ka colour chu tih hi a ni ta umm eng ah ti pe eng lo ve ropui kha ka ni ta a ni. Tah chuan he kawr hi umm hemi kan ka zaina hak tur khan min rawn pe a ni. Ka ha hu phurh lutuk a chhan chu Ka colour nen a hring kha ka ha ho phurh lutuk a ni. I mahse ka lawm lutuk tho a min pe kha khang hun lai pawh khan ka lawm lutuk a, ka lawm lutuk rual khan hei thawm in nge colour inhmeh neih tawh loh sa nak lai a hring ber kher ha kha ka hu phurh tawp a. Mahse ka ha ta tho a tikhian khi Camera ah khian a la lang zia zawk a nih chu chu ka rilru a lo awm daih. Hla hei kan kei kan zai theuh hi hla pahnih zel hian a rawn dah mahse a video hi sei dawn lutuk avangin hla pakhat zel hi kan duh tawk ang a chuan Kan kan intih siak lai kha tlem kan thlir let lawk ang e. Hei keimah bikah maw? A kan zam thei turu khawp a ka kekawr hi e a khur hei a phe hlawk hlawk zet ka la hriat chian em em chu elimination round ah khan ka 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 zai khan Pathian zarah ka ka zai that phian a amaherawh chu aaa ka zam a ka zam turu zia ka kekawr tlang hi a phet hian a phe hlawk hlawk tak tak a ih mahse zam chung chung khan ka va ti ve hlawhtling ka va ti hlawhtling ve a chuan a round hei kan kan intih siak chhung zawng khan a mak lutuk zam loh kha ih boruak tlem a han ngam ve pawh kha ka nei chuang lo ka zam kuit thak a ka ka ti hram hram tluan thak a ni a lunglen thlak hle mai. Sawi tur hi a tam lutuk a mahse ah kan sawi vek lo ang a rei dawn em mai. Tichuan a next ah kan kal leh nghal ang. Umm copyright a awm avangin a hla dang play mai ang aw a ti a ni. Umm ah hei bawiha hi umm a aw hi ka ti ka ti mai mai a tun hnu hian ah keipawh ka ni tho a hei ka active tawk lo em em a ah bawiha pawh i ni tho a kan active tawk lo em em a amaherawh chu ah harsatna chi hrang hrang te hei kan ah eng nge ni kan kan dinhmun a zirin maw ah kha chu. I kan inang vek lo ang. Ang pawh ni se, Bawihi hi zai hi eh, Mizo Idol pakhatna lo ni tawh zingah hian ka ngaihtuahna awm chu ah tha deuhin hei han tang marin i han ti tak tak ta se, a tunah pawh a la ni tho ka tia. I Mizo mipuite hian kan kan ngaihthlak peih ber a ni mai angem aw ka ti. Hemi keimahni ho pakhatna lo ni tawh ho zingah rau rau chuan A aw tham a mawi em em a, tin sang a tlin a, a zai thei phian bawk a, ih a zai hian hei a lung a kuai a ni maw, lung kuai deuh hian a zai thei a, umm tah chuanin Mizo mipuiin a Mizo tena kan ngaihthlak duh chi tak hian a zai thei a, chuvang chuan ah ka hmuh danah chuan thu tha hi chu eng nge umm. rawn ti ti zel se chuan Mizo ina kan ngaihthlak tam ber hemi pakhat na ho zingah chuan a ni thei mai ang em aw tih chu ka ngaihdan a ni. Chutiang ngaihdan chu ka nei lian khawp mai. Umm a zai thiam a ni. Tichuan aw a dawtah a dawtah kan kal leh nghal ang. Oh, Grace Trăng nghal ap mai. He nu aw chak turu lutuk hi chu ngaihna awm lo. Tuipui ral ram mawi chu ka thlir thin. Peng te tang rawh. Kan lungkham ram ngaiin ka thla a van ruai e, rinna thla in palen kan nuam thinlai rinla ngaih ni a bang thei lo min then la lung a dam ngei a ka pan zel dawn A zai hi nuam hi tih hmel em sin aw a hla dang a rawn in play leh dawn a umm chumi hma chuan aw hei chu kan ngaithla tawh lo ang ka tih kha ah hei Grace hi chu umm ka hmuh danah chuan tuna a sak chi te ah tlem a hei hla tho thang chi deuh te eh tin hla muang lampang chi te a sa thei em em a, a hneh thei em em a ni. Tah chuan hemi Mizo Idol pakhat na lo ni tawh zingah hi chuan Grace hi ka hmuh danah chuan ah eng nge a sap tawng te pawh an hmang ve ta ila a versatile ber em aw ka ti a, ih chutiangah chuan ka dah ka dah san ber te pawh ti ila a umm a dik ang ah a aw chak em em a he nui chu maw ah ngaihna awm lo zai miah miah mai ni. Chuvang chuanin eng hla pawh Grace-i chuan a sa thei a, a aw chak a, ih a hneh thei em em a, ngaihthlak a nuam a. Grace-i te hi chu live pawn zai dawn se, hlauhthawnna a awm lo, zai chhe dawn lo tih kha rilruah a lang sa a, chutiang chi chu a nih vangin umm henu chu ka sawi peih lo a turu lutuk. Aw dawt leh a kan kal leh nghal ang. Aw Bektei kan kan hriat tur chu Bektei hi maw a aw hi a a sial tawp a nia a aw hi ngaihthlak a nuam tawp. Na hmun chu ka thleng ta Lungchawlhna ah chuan ka thlarau a chawl ta Tuipui ah ka kir tawh lo Khipui te hrangin Tuipui fawn vel mahse Isua ka him reng a ni. Umm. Ah Bekte hi chu hei hla sang deuh deuh invawrh deuh deuh Grace te ang lo takin maw khati ang han sa vak vak chi kha ni loin ka hria a. Marawh chu Ah eng nge engtin nge ka sawi ang a mid range kan tih ang chi hemi hniam lutuk si lo sang lutuk si lo angah hianin a tha em em ka tia a aw hi hei tham deuh lek lek eng emaw hi ngaihthlak nuam deuh hi awm ka tia umm Bektei hi chu live ah pawh zai ngaihthlak nuam lutuk a nia ih chuvang chuan umm. Pakhatna nih pawh hi a phu viauin ka hriat hun lai hian maw a zai ngaihthlak a nuam a, ah eng nge ti chek a awm a aw ah hian hmm a zai a zai thiam ka ti zai thiam ka ti reng a aw hi a a sial tawp a hmm tichuan a dawt leh kan kal leh nghal ang. Jerry a dangdai tlat. Ah Jerry te hi kan sawi lawk ang e. Ah an zaithiam leh thiam loh chu kan sawi anga nakinah mahse an van neih ka tih ve na deuh chu hemi Jerry te tang atang chiah hian anin ka hria hemi zone tina an an sound hemi eh Engtin nge ka sawi ang? Ah, a awlsam zawngin hetia live a an sound ri a rawn a rawn ri chhuak a hi maw? Keimah kha tuna Bektei te thleng pawh khan a la ni vek ta, duhthu sam lo ve deuh kha a la ni ta a ni. Mahse hei Jerry te hun lai atang chiah hian ah sound hi A dik em em a, ngaihthlak a nuam em em a, tah chuanin an an thiam lo tihna ni loin an thiam em em rual khan ih helai taka hi an van nei ka ti ve leh chhawng a nih chu umm. Mahse chuan a mual a dang si, intawn ni aw a her thei si lo. Mahse khuan u rual dang zelin rinawmin in nghak tu zel ang maw. Ah, Jerry hi chu china Grace hi ka sawi ang khan Grace hi nena ka teh khian a deuh chu eng hla pawh hi hneh deuh hian an sa thei ve ve a ni. Tah chuanin Jerry pawh hi ka dah sang ang reng a ti tawp ang chu laiah chuanin tuna hla ang chi te kha a hei ih zang vah ngaihthlak nuam deuh khan a sa thei a ni. Tin ah a a tha ka tihna deuh chu anmahni hei Jerry te hma zawng kha chuan kei a bul hemi a hmasa ber atang pawh khan eh Kan aw kha hei Mizo in a kan hriat than sa aw ang deuh vek kha kan ni ta a ni mahse a rawn danglam ta zak a Jerry te aw chu umm a rawn sial ta zar mai ni tah chuan pakhat na nih pawh kha a phu viau a umm tah chuanin ahh eng hla pawh a sa thei a zai thiam em em a umm bakah a performance hi hmuhnawm thei reuh ka tia aw eh hmuhnawm ngaihthlak nawm awle ah next ah kan kal leh ang. Umm hmangaih. Umm hei pawh danglam nghal zar maw. Hlim zai reng pawh ka reng lo Thaleng dang nen a inui hian A seh chilh deuh hi a mawi riau lo. Lairi lan maw a na e Tlei dang bia thu di lan a Min liam san hi ka hlau ber Zan tiang lai khum bel chang i Ngil i har e thin lai a Thlung lu a hai ka hril thiam lo Hei hi maw ni hmangaihna. Umm ah ka sawi kha hei te tia seh chilh deuh a a rawn zai teh khan a zai hi ti mawi reuh ka ti a hmangaih hi. Tin Jerry a ka sawi ang chiah aw danglam zar kha a rawn nei bawk a chuvang chuan pakhatna nih kha an hun lai pawh khan a phu em em a chuan umm hmangaih hi Mizo Idol hemi winner lo ni tawh zingah hian keima thiam ang ang kan thlir ve atang hian ah a zai hi a technical ber em aw ka ti hmangaih hi maw umm in pawm emaw kha hre lo a hei chu hei keima ngaihdan nih chu a technical. Kei keimahna hetia ka lo teh ve na atang hian a technical ber em aw hmangaih zai hi chu ka ti deuh. Chulai chuan a tha em em a, umm zai ngaihthlak a nuam a, tin a aw dangdai a, aw ih ka dah sang khawp mai. Umm tichuan kan chhunzawm nghal ang. Hei a thar ber ih Mizo Idol thar ber Ima Emmanuel-a awm lo a tah hian a lo awm lo a nih hi. Eh umm Ima hi a hla pakhat ka rek ah pawh khan ka sawi deuh thuak thuak tawh a, ani hi chu umm sial tawp a ni ta za nge zai ngaihthlak nuam em em eh aw eh aw dam ngaihthlak nuam hei zai vak vak a ti vak vak chi ni lo mahse Mizo ina kan duh chi ngaihthlak nuam dam dap ang chi maw umm tin Aw sawi zawi tha em em mai ni bawk a, umm ah a bak chu thiam zia sawi ngai lo kan hre tlang vek tawh aw. Ale ah a tawp nan tak tak a kan sawi duh chu umm hei Mizo Idol eh pakhat na hi ih kan kan a thiam ber kan ni miah lo ka tia kei chu umm ka hmuh danah chuan ih keimahni aia ih skills nei tha Eh, eng nge ni technical deuh pawha sang zawk ang chi te hi ah keimahni ai tla hmasa vanduai ta hi an tam a ni. Tah chuanin ka thlir dan tak takah chuan kei keimahni ho hemi a pakhatna ni ho bik hi chu ah thiam tak tak chu an awm tho a. Marawh chu a thiam ber ni ai mah chuan a vannei ber kan ni hian ka hre zawk a. Chu chu ka ngaihdan dik tak a nia. Ah, kan sawi lang ve hrim hrim duh nih chu. Umm, tichuan a tawp nan tak tak. Tunge thiam ber i tih, ah, tunge chu tih kha ti tih khan zawhna a nih kha tirah khan maw. Ah, thiam ber hi chu sawi a har ka ti. I amarawh chu, umm, thiam tih zawng a awm thei a tah khan i mihring tunah pawh mipui hianin, ah, eng nge ni Hei pakhatna theuh in tihsiakna a awm lo va, tah chuan duh zawng an nei a, thiam tih zawng an nei a, thiam lo eh nge ni thiam ah tih lutuk loh zawng pawh an nei thei. Tah chuan kei pawh ka ni tho a, thiam ber han tih hian sawi ngaihna ka hre vak lo a, chhan chu thatna line hrang hrang nei umm An ni hlawm a, tah chuan thiam ber zawng chuan kei chuan sawi tur ka hre lo. Umm keimah tih loh kha chuan thiam vekin ka hre. Awle tikhan tun video bik chu kan duh tawk leh phawt ang aw.